Chi bai le ve ku iflin en mereya channel kan no le ta e tun chuma hi chuan thun thu ngai nom tak mai lal fanu som pahnih aru kalam thin te ti thun thu kan ngai thla ho le don ani man lai hian lal ram pakhata hian lal fanu som pahnih te an oma an moina le mel thatna te awang chuan an lar hle maya an that dan a in ang lo theu maya an ma ni to ka moina bik an nei veka lalpa chuan a fanu te a thil zir tir dana chuan a strict hle a fati chu puan thui le chei moi lam zir turin anor lui tlata a chan chu nula le meichhia te ta na in me bik nia a hriat wang ani lalpa chuan a fati chu an thil zir chu a zir ngor tir hle chu ei hun ti lawa chuan lal fanu te chu an ruma an om chot mai thina mundang khoya ma an kalson phalsak an ni lo lal fanu te po chu pasal nei hun an lo ni ve ta ring maya an vai mai chuan an mel thaveka lalpa chuan engtika emo mi hausa emo lalfa paten in nei puya an ron som hun tur alo ngai to thina ma se lalpa chuan lam chu a hohle chu wangin a fati po chu lam a phal ngai lovani amai ro chu a pastrik lutuk na chuan a fati chu shiom ti takin asiama arukin an ina changa chua an tuina zong lam le limzia ti chu zir theidan tur an zong ve zela lalpa chuan a fati chu an pekhok chhiat chan ti zotin lam khapla tani thu ti ashila a fati la chuan an pekhok chu ti palawanga chhia ani thu an shila thil thui an zirna wanga chhia an pu thunga zantin mai chuan lalpa chuan a fati chu tloin kongka chu pon lama tangin akal thlap thina ma se atuk zinga avalu chuan lalpa chuan a fati pekhok chu alo chenwal thin ti a hmuwa a chan ero a hre chuak mai theilo lalpa chuan a fati chu kai thavin pekhok che chan ti chu a han zota arukin lam turin an kalem ti te azot tela ma se zantin kongkhar kal tu chu ama ani thu te an chwa theilo zia te le pekhok ti chu an bun na arei to awanga chhia ani thu a fati chuan an soya siam that ngei na an hriat bik lo thu te an shil boka lalpa chuan thanpui angai thu chu thondar atuma lalpa chuan alalram chunga chuan thu chwa siamin a fanu te zana an lam na mun ni thum chunga an hre thei ni chuan loman pek atiama an theilo ani ero chuan shimna an hmu tur thu a soi tel boka chen khat chuan lalpa thu chwa chu an hriatin an phur hle lal fanu nei theina hun rim chang taka an ngaya miro puile ni na sang tak tak te lalfa pa te nen lam an kho chen omami te po chu thil chui chwa tumin an nokal khoma ma se tuma reng hloting an lawa shimna an tok vek so kani tlangwal pakhat nolana chu a oma ngil neina awang chuan mi hria ta hlo hle ama chu ri thei hle ma se englai pon mi chan pui ngai te a chan pui thin nolana chuan nalpa thu chwa chu alo sheveya ani po chuan telve adu ta ama tan chawna thar niangain ril rungil takpu in a in ngei to kalkonga chuan Peter pakhat din mundir thong taka ding he awa hmuwa miswal rwal chuan bei tumin an lo hwal beta nolana chu orang taka tlanin engma ngai to lovin miswal rwal zinga chuan awa zwang lut ve Peter te chu awa chanta kapi I tha em irila cham takin hei chang hilaro atia Peter chuan kalom hle mai ma se engma pek le tur che kanei si lo atia nolana chuan engma angai lo karila tram hleinem atia Peter te chuan ikal na tur lam min ril thayem ti in hanzota nolana chuan lalpa thu chwa le athil ti tumte chu ashila mit khap kar lek chungin Peter chu lasinula alo chang tamaya thil thleng zong song te chu lasinula chuan alo ruwa man lok ve kaloni miswal haulaka ama changam an umem ti alo shedu ani lasinula chuan ente tlangwal hei hi ka shilang che nangma chau hian he challenge hi ipal tlangani ingil nei na le ithil phalna awang hian lom thu soinan thil pakhat ka piang che he kor inti bauna kor hi
lomana kapiang che iman tangkai da na zirin ima hun ashil do na ni iman do na uluk takin ngei to masa ang che atia lasinula chuan kathu soite hi shireng la lalpa thu chhuah te ti hlo thlin idu chuan lalfanu te thilpek reng reng lak lo turani ti in ashila chu mu theilo kur mang chuan nulana chuan lalfanu te lamna mundik tak chu zong chuak thei turin injin tokna anei ta sota nulana chuan lal in chu abathlen chuan lalfanu te room bul chia chuan mutna tur an lo buat sai saka lalfanu te la chu an chim om ve thin hle a tuma chuan nulana chu zona pakhate po an zot bai ei lo ma se ano pang berte chuan aron bita hlawa nulana chu chibei aron buka nulana chuan lalfanu no pang ber chu biak nuam hle in a hria a aril ru chuan avei jan ta a adu omin anil om hle in a hria a arin anga swale chim om chu alo ni ve hau lo chuna te chuan lalfanu no pang ber chuan nulana chu ambe fau thina lalfanu chu uluk taka ven him ani ti a hria thei boka a chan chu a chen in pon lam thil te chu a hritliam hle a nolena thu soi te chuan lalfanu no pang ber chu a hip thei hle a nolena chuan lalfanu chu ngai zong ru hle ma se in ben lok na chang a shilo ani ni in a thleng chuan engma nulena chuan mu chwa le shat bil anei lova a chan chu lalfanu chuan zantin amut ma in nolena chu in tur a pezi a ti chuan jing thleng chu damdoi chuan amut tir thin ani hun rei vak lo anin kom hnu chuan lalfanu te chuan nulena chu mi thata kani ti a hrethiam ta a lalfanu chuan ril ruswal apulova poisala adu ambok si lo ti in angai to ni neva atuk ani thumna chuan lalpa chuan nulena chu thilsha chwa nei le nei lo azota a ani to birna ani thule chanchin engma hriat anei lo chuan shimna pek tur ani thu a shil boka hun khoral mai mai lo turin atia nulena chuan lasi nula in ram hnuaya athu hril kha a hre chuak ta hlo maya chu mi zan chuan lalfanu no pang ber chuan nulana omna lam chu ron pan le a lalfanu chuan zan in hi hun top na berani awangin lalpa challenge siam te ati hlotin theinan thil in tur chu pe in adu sakna ahlana nulena chuan no chula in a in le taveka damdoi roi ang main nolena chuan amit te chu aming hlei theilova lalfanu chuan nolena achatla amu vele room chu muang changin a chwa sana aril ru chuan nolena a hrai rui chu a inthiam lo le a masia u nau te a phat san ngam box si lo naktuk jing lo thleng se ka pa ni na ka dil sakang atiril ruwa room atanga lalfanu a chwa rual chuan nolena chu lo tho chuakin athil in te chu alo chak chuak ta veka inti bauna kor chu ha in lalfanu chu azui ruta a lalfanu te room a chuan azui luta a room lu chu a phok hle maya a chan chu lalfanu upaber che chia danglam taka mu awangin le an khum omna hnuaya chuan leiver hi alo om ring chuni in nolena chuan rang takin lalfanu te chu azui ta zela ti chuan lalfanu som pani te chuan huan biru tak le kong biru tak chu an zo ti a hreta a kalkong te chu thingkung le na manga moi taka chei ni a an unau jing no pang ber chuan a u ti ni na chuan tu emo in minzui rutlatin ka hria a hantia a unau nu te chuan local mai te hi ivoi khat kal na po ani to lo hi chuan nge kan thuruk te hrete lulang ni kha nolena ti mingpu khan ati boy jok chem ni an lo tia reibe tok tak nolena chuan azui nu in lein hnuaya wan rau pui tak mai oma chuan anin zuilu ta a chulai hmuna chuan hlamoi tak mai an lo zai tira lalfanu te chu pakhat te in an pen lut ta a ti chuan lam tuala chuan in ring tok tak mai in an lam ta a chungan hasak moi tak chuan nolana in ti bauna kor chu ti chak ni in asiam ti rum maya lalfanu te lam vazum ve du na chu anaya chulai hmuna chuan lalfanu som pani te chuan zantin lam zir turin an local rutrin lalfanu zinga pakhat chuan zinga ni don to a kan le ta hun le to ani lo chuan nolena khan min thri chuak mayanga a han tia kir tora an let lai chuan nolena chu lalfanu te ai pen khatama in local zela ti chuan to pa amut na room chu athling le ta a
a in ti bo na kor chu hlipin khuma chuan a hma zan ang bukin a hnar leh tabor bura lalfanu te chuan lo en thla in a hnar bur bur ri an hriat chuan ngei tha takin an kalsan le ta a atuk zing alo ni chuan lalpa chuan a fanu sawm pahnih te le nolena chu a kawa lalpa chuan a fatikal na hmun chu a zawt le a lalfanu te chu an lo nui vela midang ang buka nolena chuan an kalna chu a hriat chhuah an ring lovani ma se an rin lo tak main thila thleng tatlat maya engtin nge hetiang mutui lutukin a hriat thayang ni an lo ti vela ma se nolena chuan lalpa hna chuan chan na chu ka mutu e min lo zui ta che atia nolena chuan khum hnuaya chhuwa ruk na chu a hmu'a ama zana lalfanu te azui ruk na kong huan thu ruk moi em te chu a entira nolena chuan hetiang huan moi lutuk te chu lalfanu te hianin thu ruk ring turani leinem kan nuam te zong le tuina thil nei te hi engi swalini na ti in lalpa chu an zot vela lalfanu te po chuan an pathei ta bik lo lalpa ni na chuan khongain kan mi mal zalin na le tuina zong te hi chu min ti top sak su an tia khwa khir na le khapna anasat pau le kan ti chak na hi azwal til til zok sia chuwangin he kong biru tak po hi kanu ina min nu chhia ani sin keini tan chuan hei hi kan dream kan panna kalkong ni in ama ang ni kan du ani kan dung oi zok nan antia keini tan chuan hei hi kan suang to na kan pan kalkong ni in kanu ang buk ni kan du ani ti chuan kan dung oi thayang antia lalpa chuan afate thusui angai thlak sak nu in afate alo khwa khir lutu ka wanga hriom anti ziate a hre thiam beta a ambul in chan na po lalnu thi na wang ani lalnu chuan fanu som pani anaya ama chuan lalpa chuan lalnu chu apangai hle a engkima atroi om tha hle thin alam na te atroi om vek thina nima sila voi khat chu tlang pakhata anlen kwa lain lalnu chu alama afim khurtok lo na awangin lalnu chu langa tang chuan atalhum ta ani chuta tang chuan lalpa chuan lam chu a hota hle maya aram chunga festival lian tak tak a umpo in lam chu khabur alo ni ta ani ti chuan lalpa chuan tunma rilru chu thlakin afa ti chu len chu a phal sak le ta a anu zong te ti phal sakin an chak zong te le ngai vin zong te po ti arim ti saka nolena po lal upa a anda ta a angin na chu pom sakin lal fanuno pang ber chu ngai zon a phal saka manei thak takin lal fanuno pang ber po chuan nolena chu lo du urve in an lo in mangai ta hle a reilo te nuwa lal ina chuan in nei na ro pui takan buat chei ta a ti chuan an pani chuan hlim takin an cheng zui ta ani tapta kan channel te ngai nom in lo ti ve ni chuan min lo like ka min lo subscribe sak torin kan som le vek cheu ni